Madam, engma karulo taktakanya, heng ho hi chu ulu minga min pek te vekan ni hi. Tiin, linwa ni chu achapura. Karulo ti mulmul chu muli, enga ngi kaltir mai lo. Lu minga chuan alaw ti vebok. Iu zingi chu ahoy kwal vela, makatilutuk. Athon thu chiar la ya amu hilka, alaw chang har day mai chu lau ni in. Thon thu anga anom chau zel chuan, lu chung kwa te chu reilo te at la chia in. Miswalin an rok na lama, jimte in ama ngay po chu, an vitlum don tlat mai. Una paluming, kay te chu chia lo ve maya lom kani, kachanto kani apoy lo. Linwanin ati traw lai chuan, lu chung kwa tlat che may tur ven him tumin, arilu chu alaw siam fel ve chia. Chia lo ve si, engwangin nge kathiliru, ti in, yu zingi chuan, abeng pop mai. Iwasak lo ve lau titu, lu minga po chu, beng her vele sokin. Lu chung ko mi le sa kanina ang hian, iu nau pa hi, sumdo na po kapuizel to do na ni. Kapasal nau ini awangin, atul chuan ka beng shepang che, ati sui fak mai. Arungay ti tiyan na evidence inayem ni. O na ye, hey, enda che. TV chuan, linin til arulay video chu, a play sui tapya mai. Tildik lau tak ati awangin, siyem na po kan pethiang ani, zil hakin ngay, chingchira alaw tivin le chaka. Using one, lu ming po ilanay pavelaw shim, kawi na ivang may kan intithevak su. Lu ming chuan alaw kok vua, adara chuan alaw waksak shep mai. Apasal lau hola chuan anaw te pani chu chingchi until tiswal telaka ngay damdil turin alaw la shil zui. Sheda win lu minga chu chingchit atoma, chu vele using it chuan. Chung kwa kanya lom, chingchit ker chu angay lo, itiam lawa ni ti ipom chuan atok mai, alaw ti le day ang loya. Room lama, jena chuan anupui chu haw ve thungin, buay na chuan nang manjin fel tumngot to chu, ti in, ahawa. Alaw kal nai deu chuan using it chu alaw ding kong renga, alay deu chut mai. In tlag na tur avala thuaya. Story ang law takin, in ngay taka anom law chuan, buay na antok chawzel don tia siya tawang khan, ami zepa ngay ka paidayin, jena po chu abichatday mai. Anupui dang lam talutuk chuan, jena po chu achong le ti alanga. Ayimbual lan chuan alaw mutil san law. Atu ka chuan tuk chuan an ei layin, linwanin chomhe vel alaw chopa, choi kama warehouse mamo vel kan ven lok don niya, using in alaw ti chuan. Voin chu ti tur ka nga lutuka, naktuka ti mayila, ti in alaw nyala. Tunge thu zok, nang nge kei, using in ati ta ka chuan. Madam, ati kwal taringota. Mi ti sa kera ngay law, ti in, lumi nga chuan alaw chanvat. Shemidu emni, jenan alaw ti veta ka chuan, ani po chu angoy takura. Lini chu atenarim kermay, lu chung kwa te chu ahole ti chiat vek atum ta ni. Lua chuak tur chu using it chuan law audingin, school kalitum lawem ni, kong ay school bag, ti in alaw zot. Pe ilaw zet chuan ahan intlak chali. Tuna chuan, lumi nga po a control thayin om to si lawa. Using ila chu a enroll kimhle to bok si nen. Using ila chu a enroll kimhle to bok si nen. Lini chu atilung oilaw zuan le bok. Nidang ang law takin using it chuan an pa chu. Luote school to puya chuan asom zaya. Storya khan luo chu inswal na telin. Aming chelea. Chanjin bulama antar lang bok si nen. Lu group stock price atlan yam le law ni. Magtak mayin zilay no pang pakatyan, lua chu lau suher sukin, inswal puya chuan chaw takin alaw tong ngal boka. Mase, lua chu ayin beng dai theitlat. Chuta, chingchivatin chu pa chuan. Hei chia hikane ni, kanu medical bill turanya, kung ay takin mintin alaw shamro, ti in, chapchwaw hiya nalaw ngien taringota. Lua po in angay na siya law le. Zilay dang tela chu anlaw pungkom tuaw boksi. Mi ti du da mang ang te chuan an pu chun zom ngal. Jena te po chuan lau mu verengin, using it chuan malagdan tur chu alaw shil rusewa. Jena chu vakal na yin, anaw chu awa chana.
anau ming chuan chung ho laka chuan ngai dam te avadil sak daya engma thleng zui ta lo chuan an u nau chuan an kal sang ta ni anaw aron chan du tak si lova chuan tum angin boruak chu akal ta thlat lo using it chuan zirlai pa kha va umzuin inu enkol angai chuan lu group ten kan lo pui don nia avati chat adam lo sakya mai mai alom chu pa chuan alo ti zung zunga ani lo po in teacher te va muila israelite sen so zung zung te hi kan tum sak vek don chenya atilia chu po chu angai chuang lo tikhana ni mai lo thon mel deuh chuan alo ti chenate kara an lu tur chu pa chuan lo panin thingthi a chap zoi zoi in ngai dam aron dil ta a meche pakhat mate kor ha alo kala noi khat min pe in lu hi a thalo zonga timol pho turin min thlem ani alo ti ta chul mai he nu hi em ni ti in lu chuan thalak chwalo mu a o ni kha alo ti ta si makti na hlir chuan a khat ngal chu chuan lini chu alo du to hle ni ti chu ati chiang hle bok inan thleng cha ti in lini chuan ngai sak om deuh hian chan chin alo zot fata chena le lu te hi u nawan ni a anin kara hian hem thlak tum reng reng to su usinin ati ta ka chuan chu tiang thil thalo ti ka tum lo shim shim alo ti zot zota lu an abeng pop mai engwangin nge dot min shil ati zui dot ka soi lo u naw pa ni tin zan tin ilo ho hun ngakin imamo apiang ka ti sak chia ti du da nai to po in ka nem chen che damdoi te ihliama hnoi sak che in tu man an ngai sak lo che po khan ka ngai sak thin em che kha alo ti ve ta ke umai ma se ama nge hi tharum tho ve tura fui tu le geng lama lut tura among hiat tu alo ni reng mai ma se tu na zong lu hian aring zo to lova engki ma ka chan sia tu na chuan ka chan to lowang che chuakla kamit mua hian lawin lan le to su ti in a hno chuak ta ma se usini chuan chhuatir dei chu tha in a heta lova abo hlen don chuan lawa wang chuan do tin apu ming chemai mai don in a sia a chu chuan lu group lak chiat na a thlen thei don thawani chu ai chuan chu ina chuan omri se mit mei rengin a chiat lak dan tur laka chuan an veng hne zokin a ring tata thil iti swala wangin shem ingai thawang I hlo le tip zero chu tun thla tan chuan ila thei don lovania ti ina shila chena te u naw po chuan no chwa kher chu an lo du ta big lo lini chuan usini fing talu tuk mai chu makati ta hle arin lo dan hlir chuan a chetla tani ni dang anglo takin lu group company a kalve te chu chena bula chuan adila na thokho te omdan chu va thli thlai adu ani mi rel le inti du da an lo ching hle a na an thok thalo hle thung management team tengat phe chu hau bur an ni ringot mai tlaidar li alo rik to dek dek chuan an ho dial thin le ngala lok thamin engma an thok lo ti a chiang hle chuti lain luwa kha mi pakhat chu a thian te punin an lo va khoi ron le ta chiam mai hi alo ni a location a changin using it chuan a chui zuya va mu in a beng pop a thian te po chuan an ho san vata lowin rol turin engma ni nei nei lo min control vek tum su lu ana lo ti po chuan in mo ka ni a lu boina chu ka boina ni alo ti ve tlat chu pa ho tur chu an pia lo ka chuan va tlu in lini khan alo aw mol mola engwangin nge heta hian I local khoya mai chwa phal sak ini lo kha using in alo ti chuan ra sur don sia ni hla pikeng box si lova tek che ka tumalom alo ti chu pa chu damdoi ina an shrai ta a azia om deuh nu chuan chena chuan komin kan pu muturin in puya kan kal don ya ti ina shila chu pa chu losing shenani in lu chung ko fa ve tho ma se me chedang laka piang alo ni lini chuan an thingpui in tur chu alo choi lu ta thut pha ke ya chuan lo in pal lui palin using it chu thingpui sa chuan ti bua khuma toma ma se ani chu lo omson man deuin zinga zok chu ati bua khum ta tlora ngai dam dil pa a shuk fai saka tum chuan alo du haulo
anin hmu voi khatna tangin a fu lo chhota kawangin lini le zinga te chu an tang du nang ti a hlauna chuan a kian san ta deuh thingpui sa in a puak khum angin ama chu a in piai vaka na ati deuh awangin chena thinrim chuan I hlokat mai ba ka I fim khur lo le chuan ban ini to ang ti in lini chu a shil pha hial pu ber chuan zinga lo let le chu thata ka lo dong songin tuna chang chuan heta khan zi ngai om ve to anga kan chung ko mi le sa ini to ang alo ti sur sur mai chena chuan thik mel po pulem lowa lua ero chu alo in hum ru na sakhop mai alan dan chuan zinga chu fil mel deuh ang chuan alanga Eugenie sama thil kai te chu lo lak sak velin chena khan alo mu sia lung oi lo deuh chuan a kai son dai ma se a kutur kha na ti awangin chena chuan damdoite a hnoi sak ta daya Eugenie chuan a bia nga te alo chuk sak ve deuh ngei a imbol zo te chuan lo in chui pal lui velin chhai thuk nge chu atum to chena nu le pa te chu car accident awangin an boral to alo ni a pu berla upato boxi nen chena chu chung ko ho tu ni na pe kanita a ma se dictator ang maya rawa rela wangin an chung ko member te po chu anin ngei lo pha chu tak chu thlak dang lam sak adu ani chena po chu lo ho in kor thar moi deuh mai alo hon sak nge nge lu chung ko thil ti khom na chuan an kal du na an ni chuan ehe Eugenie te nol chu I lo lang khat lu tuka I hmel po ka hai mai do na lom le alo ti deuh kher mo nu thu berania tai ma se kan khak mai tur ani lu chuan alo ti elve deuh sak bok ni te nang ma chu khi lom kan bula om thape lo te chu Eugenie lo ti chuan na ka thok loka min nga ka chu wangin kan lo tlai deuh ani hi ni danga chuan lung oi lo na hin nei ani chuan kabula in soi to don nia ti in chena chuan anu pui thlawang chwalo hawa an ngoi thap mai pu be chuan zinga chu an vaiya thataka enkola lo chiao au chin tur chuan a cha hloma lu chuan angai theivak lo na in chena chuan angai pui mo lem lo thunga azirna thlenga boy pui sak hin huam thu te a soi nge nge miril ru thatak mai ani awangin midang te pu in an bum hne viau chin ni in alang an u naw nu ming zuan ni po chu an lo nur lut ve ta a du te chuan lo be zung zungin ei tur a lo pe a khu deuh reng bok ani hian adam that lo chana hian Eugenie hi apu deuh thlat maya linin po khan an tang tlang ni nge in a shebok thil a e that du lo awangin malnutrition awangin a the thwai don ti Eugenie chuan a shekara nute khoi keman kalau eyang thil engma e chakna anei lo ani hi midang omlai chuan ei lui tir phet tum to lo la mingzuani hi azak lu tukanga sin ti in ei tur te chu alo ei sakwat chutia alam tang ang dewa awma wang chuan mingzuani chu alom ru hle ani hi chena te u naw nu ve thawani thale mai hian ziawa kha China a hian art exhibition bo sai turin alo kal do na sin I ngai san em kha I hmudu lovem ni ka shwa yang che Eugenie alo ti ta hlo mai le ngala alom hle ma se ticket azo vek to thu ina changa wheelchair ne na kal adu lo thu a soibok lungai su ticket tel lova kal thei dan tur ka shalom kalo ruam man pui ve kang che ma se wheelchair man lawi du ni chuan I taksa hi iti chaka ile in cha momal taka ei mai ba ka I mu that le ngai do na nia ti in a fui ta zaya Dr. Bula kal tur po chuan a min thei ta hlo mai ani na taka chuan anorexia ani na chan chu liniwang kha ni in a shetlata fin fiana thata kero chu amamo do na ni chutia Eugenie adin ring lai chuan a pya dewa chuan mi in be thom a sheta a I u naw te nen hian nu hmun in ni lova chu wang chuan an en hrangang che ma se ke chu ini kania chu wang chuan ke hian engtin ma en hran na che ka nei don lovania alo ti seu seu mai I soi omzia ka va shelo ve zinga na lo ti chuan in thurwalila chena ni na hi lak let le kan ngai ani lu group sum don na hi alian ro pui mai sia
ala pum bel vek thei ma yang ti hi thil hlo om tak ani chu nang ngei pawh hian i phal bik dawn em ni abang nawi ba kan chang ve dawn lo ania lu chung komi le sa tam tak te hi chu keiman ka hmin theiang tiin ni te chuan a som nun le a Eugene chuan an thu suite a hriat vek awangin an thil ti tum la ka tanga lu group le chenaven him chu ati mak mo ni ti chu shil nun angai lo aru ka kalsona tum lai in thingbung a rap ripal ta hlo maya ni te chuan rang takin alo zui vat an thu suite kha alo hriat a hlo awang chuan chulai step atang chuan nam thlak atum ta thut mai ma se Eugene chu lo son manin abula chuan anam thluta zoka min thai tumani mo tiin ni te chuan alo pu le ta dai mai le ngala chena le anau te kha an local te sha ve le a au zui chiam bok enge thilom zia an lo ti ta ka chuan Eugene chuan stepa ka chuk thlatur hi ka hnunga tu emo ding thlatin ka hria a ka le hoi chuan ni te hi alo tluringu talum tiin alo in sui thiam ve vata dol vek ani kha outsider mai le ngal min nam thlu ni hi ni te in ati po in fin fiana in em ni mutu dang anom bok si lova case tling ani lo baka outsider ni lovin kanupu ani hi lu a damdoi ina kani hi va shwai ro ti in chena chuan anupui thlawang chu alo hau ve le tlat mai si melrum vak bak chu ni te chuan ti thei anei talo Eugene chuan ni te le zinga ten tang du na ti chhia vek an tum thu chu chena bula chuan a soya alo la thu tak hle aril ro na hle bok Eugene chu voile khata alo luak ta chiam mai a chaw zui ngal doctor chuan food poisoning ani thu ron soin ni te thil pek voi khat ai kha an sha chuak zok chena po in ven film khur angai ani ti chu she tho ma se ani te chuan alanga pau chuan chet alak ngam aring lova athi sen zom pui te nge ina an phia ru te sha chuan aril ru ana hle ni te sha ta wangin Eugene po chuan alainat ve hle bok theito pian lena chuan lu chu athu hnuaya da le nge chuatuma bong hnu te pek pa in ava in la sexy kwalvel ma se ani la chuan alo be thadu to tlat lo chena po in lini hno chua adu lo chan chu Eugene hne na chuan alo zol ve mek boka a fing si a lu chung kwa in son in lo nei bok si nen film khuranga yani ti in Eugene chuan a changa an nu pakar po a tha chho ve zele adu ange hin Eugene po company ya chuan avakal theya anpa document thei ngil chu avape bung ro ho te chu a in kwal vela abedeu chen mai du ineim ni anpa in lo ti ta ka chuan zia an art exhibition ticket chung chang kha asoya mingzwani hi kan kaltir theilo chuan kanin kar a that pha anga itan buk ala thadon ania ama tan po a thadon thowani ti in akarta a assistant in chol alak lai alo ni awangin chumini chuan ayo tur chuan alo phal sak ta hlo mai meeting tur chuan a kalsan zui Eugene po in na tho tura alo soi zong te chu a thok miala azo mel chuan chena po ei tur nen alo le to arin ai dai hin na alo thiam le ngala a in tiam angin ticket chu a pek nge angai don ta ni bong hnu te a linin damdoi apol ruk lain Eugene alo ho thota damdoi kor chu rang deuin bollo bo ma chuan a thlau zeu in puya awm chan chu mingzuan ni eile in tur siam sak angai wanga ni thu soin alo in soi thiam zung ei tur chu Eugene chuan alo ken saka alo ei chak lo kher mai ma se ticket alo nei sak to awang chuan akal chak boxi a ei lui te shama yu nau pa po alom viawang ati chuan a hnuk awul deuh tlat tun hma a alo biak that du lo awang le linin alo fui por thin na awang te khan ngai dam te adil ve hial boka apoilo in mo nu lom kani Eugene chuan alo ti mingzwan ni chu ril rukoi her ol sam takani te ashabok ma se a hnu dewa chuan lini aron kala mingzwan ni chu a che that theilo thut thu aron soi anvakal chuan alo tap vela anvakal chuan alo tap na samai
piang sual ani maya hlo thon thu te chu a sawi boka chena chuan lo thlamwan vatin doctor an ko sak chutia a chet thei lo thut na chana chuan lini chuan using chu aron pu ta chat mai rangzetin alo hnial ngal eitura khan engemaw itel lai kha kamit nge hian ka hmu ani tiin lini chuan alo mo pu lui tlata mingzuan ni chu athina rim hle chena po chuan rin tur nge rin lo tur ti po chu a hri thiam to lo ma se mingzuan ni le using te hian arukin an lo imbefel vek to lo ni a anorexia aneina chan chu an lo soidun dai to mi zong zongin using i alo loi lo awangin an chia aron phurtela chu chuan anorexia anei tir angin an soi vek bok si nen using i pok kha a hwat pha hle thin alo ni a chu adik lo ani ti finfia turin ma an la dun ta alo ni ding thei tur te chuan an lo in pui ton zak zak to zo khe alo ni a lingi nangma zo kha he natna ka nei na chan hi ini ti in alo pu ta dai mai thei to pa tha in ken ko chia sin ama zo khe ni hi ti in lini chu alo phangal char char ma se damdoi kor kha using i chuan alo char keu mai si thlate alo lak sak man thlap bok si nen ate chezo ka chuan lini chu atang tho adam doi pek chu luak te chuak ka choi ti tui lo thei alo ni a tuna meu chuan lini po lu chung pa tanga pe chua a hun ta police hoten an lo shwai chuak ta thuaya finfiana a hmu ma a arin lo awang khan chena po an nu laka chuan a in thiam lo ve khop mai I du ka leyang che ti te chuan thlem velin black card te chu a pe thul hetiang he ka du lo lu group lo join vela ka du jok ti in alo kar zai eile in le exar alak nuwa chuan mingzwa ni po ding thei to in thlathum hnu vela phei chuan ngaya ole thei ngei an be se ani a u naw te po chu atilom hle using I thorim na ra po ani ome lu group president assistant tan using I chu ruat ani thu chena chuan meeting na chuan apuanga chelo ti fe po an lo tam hle zinga ero chu alom ve haulo alang chuan thawm tak chuan alo be thowa ma se lu kanga chu a ko ho ngal record hluite highlightin mai palle ti fel fai tok lo an lo nei te chu using I chuan a chhe chuak te keu maya chuta boina an nei bel zel la thok dang te chuan using I chu alo mo pu dai in a strict le lutuka supplier sang te an lung oi lo ani story a kha chuan lu group tlak chat nu a zinga hian china na tam tak a chu sakani kha tam takin kan na tho ho na ti top an tumani ti in an lo hek zat zata luka nga chu chena naw chi ani in rampona le khazira ombo char thinani alo hole thut na chuan using ngai chu ati thalo hle a chena ero chuan chu boina chuan angai lem lo supplier hote chu abin khon dai zoka kanga chu miril ru thatak ni a angai wangani ma se arin ang chu an ni vek lo ani ti using I chuan shilfia adu viau na in chena chuan ka chung te la ka changa min po hlathi itumem ni ti in alo zo dai boxi har sat na ito ka hlau zo ka ni ven him che ka du wang ani e ti in a shil non le a ato na hian chena po aluang liam hle to a athu soite po chu oilo ngot adu bik chuang lo an pahnia beidun chu an thlang ta ni board meeting kovin lu group 10 tun hnaya supply lama buaina kan toka chuwang chuan president kanina angin banlai lo ka du ani kayo turin kanupui lu using hi karwat ani kom lo lain thatakin company hi alo enkol thei nge ka be sei ti in meeting poimo tak chu akai shwai ta a tam tak chuan nyal ve bok ma se chena chuan arwat meu si chuan a that lo en chan phot chu poi an lo ti bik lo ani mel using I chuan kanga chu offsite supply chain in charge ada a nar chu soilo alo lom zo khle nakina a ai sanga alon kai thei a be sei tlatani lu chuan a u in na a chol san lai lo kani ti a sha chuan poi alo ti hle a tu emoni na sanga hlan kai du na wang mai ani zok lo mo ni te chuan alo ti ve thung nak tu ka chol mang tur le
rilru ti thoveng turin kazin bodona tempula kalin himdam taka kalo hole theinan minlo tung trai sak zok ro o chuan using hi lo ti buai lo bokla kalom hle ang tin chena chuan ani te chu alo chang let keu he nau po hian min za lo so jaw mai nupui ane nu hian anasa zwal ani hi ni te chuan alo ti sup ringot to ka nga ero chu rin ain a in la che thakop mai supplier te po chu ko let thei alo nei nual ani o me zinga nen khan tang dunin chena din hmunwa lan chu han tumber ani ma se rin phak bakin using it chu a fing tlat si an kung dal thei tu lian ber ani don ti po an shi chiang hle an u naw pa chena nen chuan erin chawanga in nei mai mai an ni na kha sherengin chu tak chu chhuzui an tum ta ni using ipo adu uluk chhobok si a na zo lova pending mai mai te chu arem ti lo kanga po a project khoilai chu ti zo tur chuan anora kaman huna le ti in alo thuvel mai mai tho si chena haum lo boka a hlauder lo board meeting kha thengil so ti in apple te chu ai chuak tom zui le ngal meeting na chuan kanga chuan president in charge thak rot na chu aron pulu ta chat mai ama chuan a chu zui ngal mak bok thiam takin tu tan ma har satna ka siam ve lawang a strict lutuk wang ani hi kan buai ni tin a campaign suya chen khat chuan adik chiani kepo new system ai chuan old system kha ka du zok tin board member te po chu an sang ta phak loma kanga chu mi phosol tak mai le finglem lo tak ani awangin chu thil thleng chu zingarwa man na vek ani ti using it chuan a ring thiam ngal chutianga ani na chu alo nei ta ni po in nakina zinga hian hote in ala lak sak le dai mai a ring ani vote la ang u kangan ati lain chutiang thil ti chuangai lowang engtia rengi heta hian ilo tho to alo ti khal thlani le achan ve vel aniang chutiang ani chuan internship period ila zo lo ti na ni chu bani ni e using it chuan alo ti tamak mai kanga chuan ti vak ngai na a shelowa ma se lu chung ko fa pa ani na chu mangchang kain vote lak adu thu chu ala soi chala chuta chena kha lo lut ve thungin ka chol chung a zota tuna chuan president ka ni le to e alo ti le ta dai mai kan mo nu hian thatakin lu group hi a en kol theilo ka hlawa wangin president in charge ni kalo tum me kani unaw lom kan ni engma ka chu pui lawang che kanga chuan alo ti zung tunai hian african lama branch din thar tumin ma kan la meka zinga hi branch president na tan ruat ani ang kapa in share min huchia ang cheu te po arang lama simfel ani bokang chena chuan alo ti tabur mai kanga chu alom le ta hau lo mai supply chain en kol chat sia te asoi ta chu la supplier te nen po kanin she chazok ti te in khang supplier ho te kha chu keimani in kan ban 5 vek to zok an ni lo mi tha tam tak kan la to an ti chuan tlak chiat lam in pan don ani chu alo ti le a ma se supplier thar thatak tak an lo nei bel cheu to awangin tlak chiat chu a hnai lo hle tuna chuan alak tlak lo zia member te ma a fin feina omta ma se rin lo danin thil akal vele ta tlat mai chena chuan unaw an ni na angin a thil ti zong zonga chuan angai dam thu a shela thurwal pui ani yem a zo chuan abula lo thungoi reng zinga chu soilang ve du lovin ama chuan abur bun ta veka ngai dam te po adil ve nge sumle ro puidu na te hian mihring rilru hi alo hruai kholo thei khop mai hi alo ni a chena po in arin em a chung te chu a hmel ma an lo kat nu ka ni ti a hriat tak awangin mak ati in arilru po ana shiom ati em awang chuan anu le pa te thlana te awakal nge a ahnunga anu puina lo zui in thiam lo du su I thiam lo na engma om lo ve ti ina fui anu le pa te du thu samber uber ani na anga anaw te kil koi chu apuitlin thei don lova a in shat awang chuan in thiam lovin shiom ati hle ani ma se alama tang reng puitu anei to hlo zoka chu in beina chuan tlom atum bik chuang lo
art exhibition ah chuan mingzuan ni pawh chu ama a kal thei tawh in alo dam fel ve tawh bawk a music hi chuan a va hruai nghe nghe reporter te chuan lu group lam aio a local em ni in ni tiin an lo zawta ziau iana a hmu duah awang chuan mingzuan ni chu a kal hmasak tira ama chuan zawrhna te chu a chhang vek mahse mingzuan ni kha ava hmu ta reng reng lo a location atang chuan a chhui zui ta a ziau iana khan alo hruai bo daih mai chu lo ni in mi pahur her tak mai lo ni a sual alo la tum zui using kha lo thleng hlavin chu pa chu a hlap thlu tawp tunge ti tir che ti in a chaw zui hmeichhia nia marks of what lot awangin tunge ni ka hrelo ti in a chhanga mahse lini kha lo ni jail atangin an bel chhuak ani ringin using po in lini ani chu a ring hlel ngal chuti lai mekin lua ho tur chu miswal gwal te chuan an lo hruai bo vele ta tlat mai chena khan lo mu man hlawin chan tur chuan avakal zuya an va in swal shep nge nge lu ana u nau pa wak tum tu chu chemte in alo vit top mai using ipo alo thleng ve li a lu hlau lu tuk chu a chemte chu avalak sak ma se thla lo la ru tu anom le tlat mai an phato bok si lo chena ero chuan liam na tak twar ma se a har fim thlata lungai chu minti masatu ani a kanin veng ve ni mai ti in anau chu alo hnem sham sham a thilo hlo le ngala engboy nama an tok zui talo an thalak kha lini le zinga te khan an lo kol tha chat mai ro khom tu le lu group ro la tu tur ni tumin lu chung kwa an ti buaya tha an tum vekani chung thilvel chu chanchin thar lama chuan adar tange ya stock price po chu an nyam zui ngal chanchin thar la khom tu te po chuan using it chu ban na tumem ti te an lo zota a chang du lo tunge lu group chung kwa enkol don ti te chuan an lo zot boka anui liam mai mai chena ero chu aladam kora wangin in lama chuan a in enkol meka lu le mingzwani te ero damdo in lama an om thung an ni po an ngai to om lo using ile chena te chu imbe po preng thinin zinga chu an rin hlel berani in puilama using it chu avaleng pheya zinga le pu ber te chuan chess an lo khel dun mek ilolan hlol le company boina iching fel to emni zinga chuan alo tivel nite in thingpui lo choi lutin ka soi reng kha chena hi chu lu chung ko khai ding tur chuan arowa mama ni alo ti zom ve zat bok nite chena aya zinga hi ho tu ni se idwa wang hian thil thalo ti mai te po hi i shelo hia lang ka ti using it chuan alo ti let ve thung lu chung kwa hi ka ti chedu ngai reng reng lawang ni te chuan alo ti ram ve mak kapu chena hi tunlai chu adam thasi lova ayo angai bok nen share transfer document kan nu chia kha kawa chung lok te ang ti in using it chuan adila alo phal hlau mai fai poimo tak tak anda khom na mun chu awa hai ta chiama a mu mai si lo a zon ber ero chu a mu thung lingwa donga kha lu chung ko driver alo ni thina chu pa chu lini pa hian ni nge nge car accident na chena pa te ne na an boral nu khan boina na satak an lo tok ve a anu pui chu miang lo ang mai chuan om zuin chu thil in zian na file chuan using ni po chu abara khai hle nge nge zinga nen in tokin anim belai chu ni te khan thla alo lak ruk sak deuh ngei huna liama chena po chu alo dam tha chho ve to bok nen lu group annual meeting chu abwa saita a na thok te le lu chung kwa te po an om chena chuan thu soin lu group business hi segment sang sanga chender ani dona using hi lu group vice president ani ang ati chuan outsider ani kha arem lowang tin ni te chuan alo hialwat zinga nen an thalak te chu alo la tar lang sui le ngala a pasal phatsanin a pasala u nau pa zo ka be se ni kamit nge hian ka mo ni alo ti zwa zwa bok ni e ka udam lo na den chenin min thlemani zinga po chuan alo tui ni ve pu ber po chu a then rim man khop mai ma se chena chuan thalak dang ni te le zinga te ding dun lai chu alo da ve thung angai na an shelo hle
khatia usingin ni te I thopuya ava som der lai khan a dawhkan hnuaiah camera alo kam ru chu lo ni in an thang kama chuan an awk ta pu ber pawh thinrim na tur anga ta hle mai kapa nun na kha min pelet le ro ti in lini chuan chena chu alo an khum chiam chiama ma se ani pek let le thei ani lo ba ka ati swalna pakhat ma om lo bawk heng ho hian kapa thatin an ina chia hlo angin min chhor lui ani ti te chuan a pu let ta zai mai chena chu vi te alo la tum thul using e chuan alo dang man ma se lini chu a zirna sian so zung zung an tum sak ba ka rampo na te hial an zir tir boka chu chuan chia hlo ang chawin an en lo ani ti chu alan tir chiang hle anu dam lo en kol na zong zong te po an tum sak vek bok ani ome lini nu khan ril rulam dam lo na ani awangin a fanu chu en kol sak turin lu chung kwa ten he na hian ada zo ka lo ni ma se chena chu ngai zongin nei angen ta tlat mai si a pu ber chuan arem ti bok si lo chu wang chuan using in en hian alo in nei tir dei mai alo ni lin he na chuan poisa tam tak pe ka an chung kwa chu chwa san tir dei mai chwa du a ma se ani chuan alo du lo ama anlo en kol to china wanga lom tu soinan ompui anga engkim ma chomdol chu athlang zui ta zo ka lo ni engkim chu using it chuan alo hai chuak vek to si linimang ang chu a in puang zui ta a zinga min chan ro lu chung kwa ka ti cha chuan min thla thlam lo in tiam kha ti in angen chhauta ani la chuan ka tiam bok lo che imo zo vek to ni kha shwai bo ro u alo ti vak vak thung a hlo thon wang ani ma se an ni po chu using it chuan an thil ti dik lo zung zung nen chuan evidence verify tak nen alo kul khiau mai si lini avabel chwa lai te chu thalak nen lam en tur alo neya in soi thia mai na po chu sheto bik lovin zinga chuan apu hne na chuan chingthi meu chuan ngai dam adil ta ringota no sang an nia wangin chena chu chung en kol tu ani chuan nakina adin hmun a chiat a hlo wang ani thu te a soi chu tiang zong chuan chena chuan alo ngai ve ho si lova chu mai ba ka zinga thil du ber zok chu lu chung ko chunga phubala ka kheusan the ho zong zong kheushana da bo phiar mai le an ro sum le company te chu ro chun sak vek chu atumani ano panlaya changa som taka seilian ri thei reng reng omani awangin apa lam chung te chu adem hle a mi mu sit le en shan bik ni tlata in shat na chuan ril ru thalo aput tirani apui tin hnuwa chau apa in fadang alo nei ti chu an she chuak ve chau zo kha ani si a ano panlai chuan en kul ngai na haum lo shim shim ani ni te po chu khongai na sang berin Europe lama in beng bel tura shil ani tabuka mingi le lu te ro chuan chena lam chu an tang tlat thung chena po chuan anaw ka nga chu khongai ta dewin athil ti swal chu apoma in siam that atumani phot chuan lu grupa po na thatak apek tur thu a shil nge nge hun akal zela using i po chuan naw alo pai ve ta ni te po Europe lama chuan akal bo ta daya lini le ka nga te ro chu jela an la tang thunga midang ho zong ero chu in chung khur khata an cheng ho le ta a lim takin an hun an hmang chho ta ni ole khati zong kha tun tum drama chalo ni le ta a drama thar hmunom tak nen kan lo let le va don ya